Tlangau channel lo thlir thintu zawng zawng te inzavaiin chibai leh vek ule. A thupe chang ringawt pawh hian awih lo leh ring lo fe fe tam tak in awm dawn chiang. Mahse khawvelah hian thil thleng thei lo tak tak pawh hi a lo awm meuh lo a nih hi maw? Naute, a hming Oli Trezais chuan that lohna dangdai leh vang zet encephalocele an tih chu a pianpui a. Chumi awmzia chu a lu ruh khi atangin a thluak thenkhat chu tawlh chhuakin a hnarah an luang lut tihna a ni. A tawi zawngin a hnarah thluak a nei tihna a ni. Chuvang chuan a hnar chu a chhang duh em em a, Disney movie a character pakhat Pinocchio kha a ang ta hle a ni. Oli hringtunu a hming Amy Paul kum 22 mi Wales rama cheng chuan a fapa pian hlima a rilru chu sawi chhuakin, Min pawm tir tum a, ka bana Oli min rawn pet chiah chu mak ka ti lutuk a, ka tawng thei mai lo zawk. Amah a te reuh bawk si. A hnarah lah chuan golf ball size hu zet bawk a lo awm lel mai a. A tirah chuan ka pawm ang nge ka pawm lo ang tih pawh ka inngaihtuah ve hman thuak thuak a. Mahse a nu ka ni a, ka hring a, ka ril a rah ngei a ni. Chuvangin a lan dan chu eng pawh ni raw sek sek, ka enkawl ngei tur a ni tiin ka rilru ka siam nghet ta hmiah a ni. Oli hi ka tan chuan a tha famkim a ni. Ka Pinocchio te chi a nih hi. Ka chhuang hle bawk, a ti. Amy hian a fapa hi hetiangin a rawn piang chhuak dawn a ni tih hi a hre lawk bik lo a. Mahse a pai atanga kar 20 hnu vela a va in entir tuma doctor in a pum a endik vel chuan a naupai hmaiah chuan vun eng emaw nem hmel tak a to tih a hre tawh a. Mahse eng emaw pangti chawr vel mai mai a nih ringin chuti takin a lo lungkham lem lo a ni. Mahse a hrin chhuah erawhin a hringtunu ngei pawh hi a chhawng ve tak zet a ni. Oli nu chuan a fapa chungchang miten an sawi dan leh an laka an tawngkam hman chu dawnsawn hrehawm a ti thin tak zet bawk a. A chanchin lo hre ve tu mi thenkhat te chuan khawngaiha leinat a hnekin a fapa chu hmelchhia an tihsak mai bakah tawngkam dawnsawn nuam lo tak tak, piang ve lo tawp tur a ni tih tein an sawisak thin. Pasal then tawh amah a fapa hnih enkawltu Amy chuan hrehawm a tihzia sawi chhuakin nu pakhat phei chuan hetiang te chu Lo hrin chhuah loh law law zawk tur che a nia tiin hmaichhanah min tawng khum a. Ka rilru a nat em avangin ka tap lo chauh a ni, a ti. Ni e, eng ang mi pawh ni se a fa a ni miau a, midangte tan mak leh hmuhnawm chang mah se. A hringtu a nu tan chuan a hmangaihna sisen tiat pawhin a kiam phah dawn der si lo. Mahse vanneihthlak takin hetia a awm avang hian Harsatna emaw, naupang dangte aia han sawngnawi em em bikna pawh a nei lem lo. A hmel a mak deuh e tih mai loh chu. Mahse a rawn thlan len zel hnu erawhin harsatna te nau vak lo a tawk ta. Chu a harsatna chu a than rual a, a hnar lo thang lian tel ve zel chu a ni. A lian zel pawh tih tawh nak laiin thawk a tih harsat phah zui. Engtin emaw ni taka hma lak a nih loh chuan thluaka khawsik lut te thlenin a nunna atan hial pawh a hlauhawm thei dawn tawh a ni. Chumi avang chuan doctor te chuan zei ngei a tul a hriain zai tur chuan an inbuatsaih tan a. Mahse Oli-a case ang hi a van em avangin Birmingham leh UK-a specialist centre pathum Great Ormond Street, Elder Hay Children's Hospital, Liverpool a mi leh The John Radcliffe Hospital, Oxford a mi te ah chiah an zaiin an enkawl thei a ni. A tawpah chuan Birmingham's Children's Hospital ah darkar hnih chhung ngawt an zai ta a. Hetah hian Oli-a hnar chuan a thawh tur tak a thawh theih nan a hnara thluak bawm insiam chu zai hawngin an paihsak ta a. A lu ruh khi pawh hi an ti phui nghal bawk a ni. An zai zawh hnu hian Oli chuan a hnarah ser a nei nasa hle a, a hnar phei chu tawng mawi lo ni lo se, hmuh tlak a ram pawh a awm lo. Mahse a dam khawchhuahna tur a ni miau thung si. A ni ang, naute tan chuan a nat a, a hrehawm dawn vei nen. Nui hmel pu sang chunga a la nui ve ho reng thei te chuan a ti lawmawm zual hle a, a nu Amy tan pawh enkawl a nawm phah hle bawk. Doctor te chuan a dinhmun hi an thli thlai reng a, a hma aia zeipui nasa zawk pawh neih leh thut a ngai mai thei a ni tiin an sawi bawk a ni. A u hmeichhia pawh hian naupang chhia tih takah a hnar a mak bik em avanga a nau Oli an mi ngaihven a hlawh bik te chu a thik titih zawk zamah thin. A nu Amy chuan khawlaia a chhuahpui changa hmaichhan a, a hmelchhia tihsak emaw a hnar a kawhsak vu vu zel ching an awm thin thu sawiin chu ai chuan tha takin engvanga chutianga awm chu nge a ni tih zawt mai zawk se a duh thu sawiin a fapa in a duh reng vang ni lova a thil tawn a, tawngkam mawi lo leh hriat nuam lo tak tak a tawn thin te chu amah ang tho a harsatna nei naupang dang te chuan tuar ve lo hram se a tih thu a sawi tel bawk a ni. A tawngtu tana a nawm loh zia leh hriatthiampui ve turin mite chu a ngen hial a ni. Oli a harsatna ang hi tawk ve midang pawh awmin Pakistan-a nupa pakhat te pawh chuan an fapa Oli a natna ang nei a hnara thluak awm a taksa chhan ruala thang ve zel chu enkawl ngaihna an hriat loh avangin enkawl sak turin doctor te chu an ngen tawp. He naute hi Thlariata upa niin a hming chu Demia a ni a, a nu leh pa te chuan doctor hrang hrang panpuiin an tlan kawipui ve nasa tawh a, mahse enkawl ngaihna an hre hlawm thin lo. A tawpah erawh Karachi a Jinnah Post Graduate Medical Centre ah chuan an va tlu lut tawp mai a ni. An pa zawk Jairam chuan fanu hlir panga an neih hnuah an fapa Damia chu an neih ve chauh thu te. Mahse a hnara bawk a pian hlima ngaimawh tham loh chu a taksa chhan ruala a chhan len ve tak zel thu te na a tih thin viau thu a sawi a. Chu centre a an doctor, Doctor Hazar Haroon chuan encephalocele ngei a nih thu a lo nem nghet a ni. Encephalocele natna hi hnarah chauh ni lo, tukhum lamah te pawh an bawk thin a, a enkawlna awm chhun chu zai chauh a nih avangin tukhum lama awm te hi vanduai rau rauah an vannei zawk deuh niin a ngaih theih. Paih hlawk thei a nih avangin a hmuam hma te pawh langsar em em lovin pangngai takin sam a to leh thei mai a, hnar lama a awm erawh chuan hnar a hal a lui duh dawn bik hle a ni. Engpawh ni se Tlangau channel lo subscribe a, ka video te min lo thlir sak a, min lo ngaihhlut sak thin tu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu ka sawi a. Nangmahni vang chauha he channel hi la kal thei a ni tih hriain video te mi lo thlir sak zel ula, thu ngaihnawm leh bengverh tak tak kan zavai a en ho a, ngaihthlak ho theih tur chi in hria a nih phei chuan comment lamah lo sawi ula, a remchan dan angin kan buatsaih zel dawn nia. In zavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.